chỉ bây vết ule Singapore na thọc tura local tour big ta te tan leo leo thu Pawimawh te mai lo share cheu ka du a chumi chu hei Inluah Tur Zawn chung changa hianin Thil Pawimawh deuh Hriattur kan nei a chu ka lo share don cheu ni entirnan nursing home emo engna po lo thok ta ula mi Inluah nga yin ni chuanin hei ka video hi lo en nge ula chuanin mi lo share kwal sak bok tureng ka du bok chewa achan chu boina neu nei hi anom thin ni chuma chuwang chuanin chumi impum pel nan chuan hei ka video hi mi lo thler sak chau don ya ale cham nei na thok turing kan lo kala a chen te hi chu Inluah chua ngai lo company na omna tour accommodation provide te kan oma chan a chen ai chuan Inluah chua te kan ngai thina ni chuma chan Inluah chua kan ngai hian company hianin accommodation atan hianin cheng ti mayang dollar zanga achanga zaruk inkar hi anpe tlang pui to a tuna chuan mana te ka chuan thil lalat lo ma dollar za thum chau khamin pe chhin ani chu khanglai po khanin Inluah Tur kan mu tho ni chuma ta chuan zanga changa zaruk inkar hi accommodation atan pe a chuan Inluah Tur hi atlang pui tu in zaruk te ani tlang pui ani chu chan zanga somnga plus PUB kan tita PUB kan hanti hian electric bill te tui bill te katiang gas te katiang hauka asoina nia chuan atlang pui tuin PUB ya hianin somnga te dollar somnga te kan seng tlang puya ai nang lo hei chu kan manda na zirina chang chuan dollar somnga hnuai lampang te po kan seng we chin tho ni chu chanin now Inluah Tur hi in agency ten an zon sak thei cheu chuanin a chalut tuka kami in agency ten an zon sak cheu po khanin in Hriattur chu a chen khat chu an agency ten an lo boom te po anom ve tho ni chu chuwang chang kha ka in film khuranga ya in lo Hriattur bi ka tan chuan Singapore in Inluah reng chuan deposit in pema saberanga deposit hi kami in Inluah man acha in Inluah man kha entirnan zanga lo ni ta se zanga kha deposit ani don tina ni chu chuan Inluah ni ya khan zanga in Inluah man kha in pe bokang chuan contract hi atlang puin 1 year emo 2 years ani china chuan se kha chu in contract sign da na zirin chuan 6 months po kha ani ve thei thawa 6 months hi atlang puin ania chan chu after 6 months a khan in du chuan in move out thei ti kha atira han zona in nei turang chi kha in hriat ve ngai ni chuma chan 6 months china khan in du chuan in son chuak theia in nei tu te ne na in rem siam na zirin a chena chuan 1 year ania chena chuan 2 years te ani chuma chan in deposit in lag le thei dan tu chu in contract based house in entirnan tharu ka om nuwa chuan ka chuak theyang ka deposit ka le theyang ti contract in lo nei chuan mi kha tharuk nuwa khanin ya indang in zong le anga chuan in deposit in la le tang chuan chen khata chuan in deposit entirnan ilawin son du ta viau ta wala tharuk chung kha lo ngak thei lo ta ngula kamia khan in deposit kha in chan don ti na ni chu in la let thei lo hei chu mi zung inan shiat kan cheka po om lo ti angkha ani vok lo ani chumo mi zung ina shiat ma se contract kha chu Pawimawh ber chuan contract in sign don reng in enge achunga om ti kha in chiar chwa nge yangai ani chu ani lo chuanin in sign top khan nakina hei ka she lo reng in ti ve thei ni chu ma se he nga chuan Thil sign contract hi an ngai Pawimawh a Thil in sign te in engkem in ti don reng in chiar ma support anga uluk takin in shat thiang lo te in zo tanga chan in du zawngte om chuan le bil tur te in nei chuan kha atira khan in bel nga lang at kum lei loka mo nuwa mo han sai se le kha a thei to lo ni chu based on contract kha ani vek to ni chu mo na
จุเรานี่ปดตาเสละเอ็นตินเงอินลัวตูจุกันจนังมีเอ็นตินามิโซรามาจังเตเรามีตาเสเหตากันละกัลไงสิละว่าเอ็นติงเงอินกันจนหมวงอินเราจิเทขัดยังอ่ะคันอินตีดันตูจูGoogle ละจังอินให้ทางกันเราด่างมั้งลู Google ละจังอินproperty guru ติเตจัน carousel ติเตจันFacebook อ่ะhianin in zawngte boka Facebook อ่ะhi chuanin en tinge rental house in Singapore ti pon or rental room in Singapore ti ang to pukan in search theya chan alo lang twar mayang nam sang hianin group sang ten nei via Filipino in an mani in group aneya ma se ka ta khan Inluah zawngte thau ani chu Filipino rental group ti ya khan chuan Myanmar rental group ti te lo ve le boka tianga hanin indu du kha Inluah zong top thei thau indu zawngte ni chuan ma se ka ta khan in film khur tur chu dakal ngai lo te in ni phei chuan antinge in deposit kha in thon ngal top lawang in hriatturte moin zon nga in zo tanga hei hi an lo scammer ani empty kha in shiat chana ngai chan chu ani scam ve na sa bikin overseas atanga Inluah tu lo zawngte tan hian film khurangai zwal bi kani chu tianga khan chuang chanin kha achiang nge yan yem ti ka in hriatturte in nei cha mi lo confirm sak thei ngem te po in ti thei ni apo na ina kha video call in ma po in en thei kha ti nge tur achan chu ral khata chang chuan heta munle muna hi janin kan vakal me ya viewing turin kan vakal me ni chu kha ral khal chang chuan har satwa chuan kalo view thei ngem video call in achiang nge yem ti te khatiang te kha engkim in confirm ang paisa in pek ma in kha shiat nge tur janin kami karon soi akhan property guru hi chu agency chu hi ani tlang pui china agency chu ni chuan agency fee pek tek angai vele china khatiang agency fee kha choi lo video chuan Facebook atangte ya carousel changte hianin agency fee pek ngai lo na mu theya chuan awul sam zok bok chuan achen khala chang property guru chang po hianin tinge agency fee care ngai lo po hianin an lo the ni chuma nakina hemi ka video da jo chan tan tuna kan Inluah live hi kalo da anga chan hei engzangi ni te le engzangi ka ta kan choi te ka tyang te kha hei anunga hang kalo da tel do ni chanin khati ho zong kha ani pot sela tun tan chuan hei Inluah tur chung changa chuan next video te Thil Pawimawh dang te kalo da le zel kalo tumanga enge kalu tur te chan suggestion nei te schedule nei te khatiang kha chuan ni min lo shil ula comment da te lo soi ula chan enge video sam kher lo lawin shil dan te kan ngai twanga video siam nga yang chi te ni chan video siam khan kalo ti le mai do ni tan ka video te mi lo clear chwa sakle vek ula ma mi lo subscribe sak ula le share le comment te na comment te mi lo ti sak ula vawang bye bye vek ule hi tuna kan building kan Inluah lai ania tiang hi HDB an ti a chan hei Layan kini chu bus stop te kan naya hi kanin bul chei bus stop nia apia son MRT boka chan ai tan kan lo kal pheyanga abul cha hian leaf lak na oma mani hi chu leaf si kan nia kan ban nia midangin min kalpo vok lo ni chu kan chenom te le ke mani cha kan nia heta kal tu hian li chong li da kan oma kanom na lai hi alei li ema mi wang hianin hi ato po towa muna abula hian wet market te mall te MRT te bus stop te omve ka wangin ato bi kani chumo hetlemin kan hnok dewa chan chu kan hodon nai wangin kan luggage te kan da chuaka ho turi pani lai kanoma hetian kitchen hi kan nei zau khop meya hei he tilampang hi kanin chen kanin building ang kha ani chumo chuan kan in hi room pali oma hi
hei room pakhat hi mi pahnih zelin kan lu a hei keimani room ania master room kan tia keimani chu master room a kan uma hei tahan bathroom a attach boka a hnok te chu mi lo hriat thiam sak mai ro tlangpui ron tilan ve sham sham kha ka du bok sia hati zong kha ni mai se atopa video hi chu he saron hi amoi em wangin kalo da ve mai mai ne bye bye vek ule